Thlirtute a hmasain chibei kan buk leh che u. Hei, kan hma eisimna bawlhlo hrang hrang a lo inchhawp leh ta. Episode hmasa lamah khanin ka bula ding pi neih thangi nen hianin desert chi khat kan rawn siam tawh a, floating island kan rawn siam tawh a ni kha. Thlirtu tam takin ni lo hlawk pui zia te pawh kan hria a, kan lawm a, tiang khan feedback duam tak tak te pawh kan hria a, kan ngaithla a, tiang khanin hei zaninah Christmas te hnai tawh a, Christmas atan pawh a siam in hmeh em em tur Pi Neihthang'i hianin a siam dan min lo zirtir leh dawn a, chu chu keiin ka pui dawn a tiang khanin Mizoram mipuite leh he show lo thlirtute kan van nei leh dawn em em mai ni. Tam tak chuanin episode hmasa lama lo thlir chuanin kan hre tawng a, hei ka bula ding Pi Neihthang'i hi Zote Bakery din tunu kha a ni a. Amah kan hre lo nih pawn a bakery te chu kan hre vekin a rinawm a, chu chu a episode hmasa lamah te pawh khan engtin nge an lo din tih te pawh kan lo ngaihthlak tawh kha. Vawiinah chuanin interview tur kan nih loh vangin ei siam tur kan ni a, khang zawhna lampang kha chu kan zawh lutuk lo anga. Vawiinah hianin enge he show lo thlirtu te, Zoram mipui te mai bakah hmun hrang hrang atanga lo thlirtu te hi min zirtir leh dawn tih hi kan hre chak a, enge ka pi vawiinah hian min zirtir dawn le? Vawiina kan demonstrate tur chu Moussaka a nia, chu chu Greek ho chawhmeh chi khat a ni. Chu chu engtin nge kan siam dawn tih te kan kan hrilh hmain ti teh ang. He recipe hi khawi atanga i hriat nge i thiam nge tih hi hriat a chak awm riau a. Hei Delhi a cooking class ka attend na atanga ka zir a ni hi. Khai aw chu chu eng tik kum vel nge niang a la hriat thei nge. Maw sangkhat kum kum sanghnih vel kha ni ka hria. Aw sanghnih vel chu kum 19 vel kal ta thiam tawh kha hei Mizo mipuite leh he show lo thlirtute zawng zawng kha min han zirtir leh dawn nia. A tam takin kan hriat loh palh takin hei Pi Neihthang hi kum 85 a ni ve tawh a, ani chuanin kum 85 lek a intia a a lawmawm khawp mai a, hei ei siam turin tian a hun hlu tak min pe thei a, tian a thiamna te Mizo mipuite mai bakah he show lo thlirtute tan malsawmna ni turin tian vawiinah a thiam thil te kan rawn thlir ho leh dawn a ni a, chuan enge kan ei siamna bawlhlo tur te hi le? Hei Moussaka chu a base atan chuanin beef kan hmang dawn a, mutton te pawh an hmang a. Red meat hrim hrim tihna a ni maw? Red meat pawh a hman theih aw. Aw kha kha nia. Chuan a base chu chuan a base a nia chutah vegetable potatoes te a ni chutah bawkbawn bawkbawn a nia a layer thumna chuan layer hrang hrang kha nia tah chuanin a hnuhnung berah cheese sauce kan siam ang a a hnuhnung berah cheese sauce kan leh dawn a ni. Chuan bawngsa hi engtin nge kan kang dawn nge kan chhum dawn nge tih lai te kha. Kan chhum dawn a ni bawngsa hi. A hlangin nge kan chhum ang a engtin nge. Purun nen a nia nga chutah seasoning. Seasoning seasoning tih khanin. Chilli sauce a nia. Aw thing hmarcha kha nia chuan chi kha nia kha kha khanin seasoning tih khan Mizo hemi show lo thlirtu tam tak khanin an hriat thiam lo thei a kan sawi fiah lawk a enge a al zawng te tikhan a thak zawng te khatianga a adjust na tur ti mai ang khami ah a ti balance tu tur hei Mizo tawng taka han siam han sawi mai har tak hi a awm a chuvang chuanin a seasoning te kha han ti mai thin a kha kha thli tute pawh an lo hrethiam ula chuan tunah chuanin a first step ah a hmasa berah eng nge kan tih ang. Hei tui tui no khat leh chan ve velin kan chhum dawn a ni. Kan bawngsa her sawm hi maw? Kan bawngsa her sawm kha hei purun nen hei seasoning nen khan. Chuan cheese sauce siam nan khanin eng nge kan hman dawn? Cheese sauce siamna atan chuanin butter a niang a, chutah maida a nia, chutah bawnghnute a nia, chutah chuan cheese a niang a, tah chuanin moussaka bik chu chu cheese sauce siam dan a nia, hetah bik hi chuan moussaka bikah hi chuanin artui chhungmu kan telh dawn a ni. Helaia a hring hi eng nge mawn le? Hei chu parsley a nia, a chung ber han chei mawi na ti mai ang. A garnish na. Chei mawi na tur. Tiang khanin kan ei siamna bawl hlo aw tiang khan parsley tuna ka pin a min hrilh zawh chiah ta kha kan ramah chuan lei tur awm lo ni. Chuan hei tikhan. Phai atanga rawn haw te kan chah thin a tiang khanin ei siam tui chuan chuan hei kan hriat thiam theih dan chu chuan Dhania te nen family chi khat a ni. Amaherawhchu chu kan ramah chuan demand te pawh sang lo te pawh a ni thei a kha vang khanin parsley hi chu hmuh tur a awm lo te pawh ti ila. Amaherawhchu chu thenkhat hi chuanin anmahni pot ah te pawh hianin an ching ve tawh khatiang khanin tikhan vawiina kan siam tur Moussaka hi tinge kan siam dawn tih hi inthlir ho ila tha awm e. Kan eisiamna bawlhlo tur te chu an chiah khan kan ngaithla tawh tho ta. Hei hi bawngsa a ni a, hei hi kg khat vel kan hmang dawn a, tunah hianin kg khat leh chanve vel kan chhawp chhuak a, hei hi hmun thum a then a, hmun hnih ang vel hi kan siam dawn a ni, hei tuna kan then hran ang deuh hianin. Chuan a season na tur kha chilli sauce kha a ni a, chuan black pepper a nia chuan hetah hian chi kan nei bawk a chuan hetah hianin a chungah khan aw pressure cooker ah hei kan ah ti hmin anga kan phit hmin anga chuan hei kan alu kha a ni a pan thei ang berin kan slice anga chuan tomato pawh kan nei dawn a nakinah hei kan chhum sek dawn a ni a kawla hi kan kheng a tiang khanin kan blanch dawn a chuan hei kan artui tur kha a ni dawn a chuan hei kan bawkbawn kha a nia kan bawkbawn pawh hi pan thei ang berin kan cut anga tikhan kan slice dawn te pawh ti ila a chungah nakinah kan hmu tho a kan siam dan tur chu. Chuan hei kan ah cheese sauce siamna tur kha a ni dawn a, hei butter te tih khan maida te bawnghnute te tih khan kan nei a. Chuan hetlai hianin hei a cheese a amul cheese kan hmang dawn a. Chuan nachina ka sawi tak ang khanin hei ah parsley in ta hu han en mai chuanin dhania te pawh ang viau a amaherawhchu a rim ah tiang khanin tikhan a taste ah pawh a danglam a ih tiang khanin vawiina kan bawlhlo tur te chu a ni dawn a. Chuan hei kan bake na tur a ni dawn a. Tah hian a layer hrang hrangin nakinah kan hmu tho ang a, engtinge kan siam zel dawn tih chu kan thlir ho dawn nia. Tunah chuanin kan bawngsa hi kan lo chhum hmin dawn a tawrh a ni. Ka pi hei bawngsa hi a kan hi kan hmang thei tho em? Heta tan bik hi chuan chu chu siam dan a min zirtir dan a ni. A ni chuanin hei pressure cooker ah kan lo chhum dawn ang a. Pressure cooker ah tunah kan bawngsa chu kan lo chhum ang a, hei kan hawng dawn a ni. Hei pressure cooker te pawh hi hrang hrang a awm a, tuna kan hman hi chu Meyer a ni a. Chuan bawngsa hi kg khat Chuan tikhan bawngsa hi kg khat vel kan nei ta a, chuan hetah hianin chilli sauce kan nei dawn a, kan chilli sauce hi table spoon table spoon khat vel kan telh a, chuan Chi kan nei leh a. Chuan black pepper thing hmarcha kha ania. Seasoning aw. Chuan tui kha no khat leh chuan vel kan telh dawn a ni. Chinah khan no khat a nia. Chawk pawh ila. A min har dawn lo a, a mince a mince hnu vek a ni ta, her sawm vek a nia. Chuan hei a in mix tian kan chawhpawlh ta a chuan tunah purun hi kan tel dawn a ni purun hi engtin nge sin deuhin nge ka chan tur ah tlem a chhah deuh hlekin a pawilo ni maw nge vel hian pahnih hi a tawk mai ang em khami a bawngsa thang. Ti leh tur deuh kha ni ber mai ang chu tiraw kan telh chhan kha a ti tui tur tur kha ni bawk ang a aw tikhan kan chah pawlh ang a hei hi kan chhum dawn ni kawrah hian chuan kan pressure cooker hi tikhan kan chhin dawn a ni chuan kan chhum ang a chhum rei ngai dawn lo a. Tian kan tomato kha kan blanch dawn chuan tlen x mark kan pe dawn a ni. Zei thur lutuk lo tur nia tian a inkheh awlsam dawn a. Tihian nakinah bawkbawn te nen khanin kan kan pawlh dawn a ni. Chuan haw x mark kan pe a chuan kan tui so ah hian kan thlak dawn a ni. Reilo te kan chhum ang a chuan a kawr hi a lo inkheh dawn a ni. Tomato pawh kan lo chhum ta a, enge a dawt leh kan ti ang? A layer hmasa ber tur alu hi alu kha kan slice kan slice anga fry turin tur tian a dinna tur hi tian kan dah phawt dawn a ni. Hei a tian kan a ding ta a, chuan pan deuh hlekin tiang kan slice dawn a ni. Kan thleh angin. Pawh hi tian kan slice tho dawn a ni pan te te in. Purun var kha nia tian kan beng phek ringawt ang a. Tikhuan a lo inkheh tawh a, hei kan dah sawn tawh a ni. Hei khan kawr kan kheh a. Hei hi inah kan chauh te leh a hei khanin kan bawkbawn te nena kan kan pawlh tur kha ania chu kan peng a tin rafli chawp kha ni mai tawh ka pi a layer a layer pahnihna tur kha ania hnuai berah sa a awm ang a chumi zawh chuan kan alu hi kan bawngsa pawh tikhan a lo hmin ta chuan kan alu kan kang mek bawk a ah kan bawngsa hi engtin nge a hmin chiah em tih kha han enchhin ila engtin nge ka pi kan tih leh zel dawn. Hetiang tomato puree kha kan kan ti lo. No khat eng hi no khat hemi hi no khat ang vel a nia. Tikhan tomato tikhan tomato puree kha kan chawk rawh le. No khat ang vel an ta tawh. Kan chawk palh ang a. A mawi khawp mai. Tomato pangai hi kan hmang thei tho em? Heta chuan puree hman tur ti deuh thleng a rawng pawh maw a ti mawi bawk dawn in hi hei. Tichuanin tomato puree te heng kha kan telh a kan bawngsa pawh hmin tha tawh viau a ni. Kan chhum hmin a nia. Chuan hei a chungah hian kan. Layer khatna tan hi. First hi a layer tur a nia. Chuan a chungah hian kan ar kan alu chhum kha tawh a kan tui dawn em. Moussaka Greek Greek ho hian an lo va ei tui thin awm ve tawh hetiang te. Chuan kan alu pawh hming ta chuan kan season dawn tawh hei black pepper thing hmarcha kha ania black pepper black pepper kha ania chuan enge a next ah khan black pepper black pepper kan telh phawt a chuan chi chi kan han leh a. Kan chawhpawlh a red chilli sauce red departmental store ah lei tur awm vek a tiang vel hi chuvang chuan thlir tu te pawh kha kan mix leh dawn a ni. A la sa deuh hlek a chuvang chu nia tawng ka hman a daih deuh hnuah pawh tikhan chuan a chungah kan tel anga tawp hi kan rem anga tikhan kang mek ta a chuan kan seasoning kha kan telh dawn a ni black pepper kha ania. Black pepper chuan red chilli sauce an telh leh dawn a. Chuan a chi kan nei leh a. Tomato kha a tel thei tawh em? Nge kan la chang zawr do vek ang a. Chang zawr ve vek ang. Tlem tlem kan chang zawr do ang a. Tihian kan tomato kha kan tel ang a. Tihian rei lo te kan chhuang leh deuh ang a. Tunah chuan hei kan bawkbawn leh kan tomato kha kan lo telh ang a. Kan white sauce kan lo siam tawng a, hmasa ber atan butter. Aw table spoon hnih kan hmang ang a. Table spoon khat han tih hi chu ounce khat ang vel a ni. Chuvang chuan ounce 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 hnih ounce hnih kan hmang tihna a nia. Khatah khan Maida chu maida chu nak hei kan han melt deuh phawt ang a, aw chutah chuanin aw maida maida dessert spoon pahnih pahnih aw hei hi hei dessert spoon a nia. Hei kan telh tan dawn e aw. Tuna kan siam mek hi a cooking term chuan roux a ni, R-O-U-X a nia. Kha kha maida leh butter in mix kha roux kan ti thin a ni. Engkhan. Roux a nia tuna mi khu maida. Tunah chuan bawnghnute no khat kan telh phawt dawn a ni. Kan kan chawk zel ang a. Tin a vaiin cheese hi gram za bawr vel kan tel a ni, za 20 chho bawk. Chiah kha a ngai dawn a. Tin a chungah ka rawn telh nghal dawn tinan maw. Hei pakhat a nia. Kan episode hmasa lamah Floating Island kan siam pawh khanin artui thliar hran dan kan tih lan tawh kha chuan kan leng a. Kan cheese sauce a ni. A rich tawh em em mai a khu. Tui dawn khawp mai. Chi leh pepper. Chi leh pepper tawh. Chuan seasoning tho kha nia. Tlemin. Tel belh leh deuh ila tawh. Tlemin. Khan chuan chi. Tlem te ti leh ila. Khan cheese sauce kha nia. A tui dawn khawp mai khu a rich tha bawk a. A rim tui hle mai. TV lamah te khanin a rim te kha rawn chhuak thei se a tha tur a nia. Tian hei cheese chu kan han ziat mek a, a chhunga kan telh ho kha tian a hnuai berah bawngsa kha a awm a, bawngsa chungah alu tih ang khan alu chungah tomato leh bawkbawn te tih ang khan a awm a. Kan oven pawh kan lo preheat ta a, hei chuan kan dah lut dawn a ni. A sa bawk sia chuan. Minute 25 atanga 30 vel te an dang a, 200 degree celsius vel an dawn a ni. Tikhanin minute 30 chu a ni ta a, a van tui dawn em. Hmel pawh a mawi tawh khawp mai a. Tikhan a cheese te pawh kha melt tha tawh viau mai a. Ka tih dawn em? Chuan a chungah hianin parsley an telh dawn a ni. Parsley hi tihian hei garnish na a nia. A ti tui tho a, a rim kha aw a chei mawi a chei mawi bawk a, tikhan duh chuanin kan chawp thei a, thenkhat chuanin tikhan ah tian an mal mai zel a, chuan keini pawh tian an dah kual dawn a ni. Chuan thenkhat chuanin tikhan sin takin an cut a. A hnuai thlenga zu dik tur khaw nia. Chu lo chuan a Bawng sa te, alu te tiang khanin khu kar a awm ta a, tikhan a cheese tlai deuh te umm a combination a fuh lutuk hei a cheese te tiang khan white sauce te. Tikhanin kan lo siam zo ta reng mai a, kan a tira kan ngaihthlak tak ang khanin Christmas special atana rawn siam kan nih tawh kha. Thlirtu ten in lo tangkai pui a, tun Christmas leh kum thar kan thlen tur hlim leh lawm taka he dish vanga in lo hman theihna turin duhsakna kan han hlan cheu a, chuan show kan neih leh hunah kan inhmu leh theuh dawn nia.